Aizawl Venglai Kohhran hi Chanmari leh Electric Veng hmawr lam veng hnih kaihkawp niin August ninga 1984 ah khatih laia Chanmari bialtu Pastor Rev. C. Vanlalhruaia'n Preaching Station ni turin a hawng a. November nili 1989 ah Aizawl Hmar Presbytery Moderator Rev. Lalbiak Tluanga'n Kohhran puitling ni turin a hawng a ni. Kum 1994, Mizorama chanchin tha lo thlen champha phak kum zana Gospel Centenary lawmna tur inbuatsaihna atana ropui leh hlawhtling ber chu kum za chhunga zaipawl thiam ber thlanna The Centennial Choir Competition Mizoram Synod-in November ni riat atanga ni 11 kum 1993-a a buatsaih kha a ni awm e. He intihsiakna atan hian Organising Committee chuan Hlapui sawm thlang chhuakin mahni hla chuam pakhat theuh neih a ni bawk a. He intihsiakna a lawmman pakhatna latu chu kum za chhunga zaipawl thiam ber Choir of the Century nihna pek tura ruahman a ni. Kan han indang ta a, khatah khanin ordain sa a, Kohhran upa ni sa a indang indan lai khan ordain sa i ni tawh em tih kha kan hre chak deuh a. Aw, ni lo ve. Kan indan kum kha 1989 a nia maw? Khami lai khan tumah ordain upa kan awm miah lo va. Kan vai khan preaching station committee member kan ni rih tawt a. Mi pasarih kha preaching station committee member atan ruat a nia maw? Chuanin a tirah kha chuan tumah upa kan nei lo. Electric veng upa upa El Rozi kan a tirah min rawn hmui a maw? Chuan a ni hnuah khanin e upa H Lalkhuma, Chanmari Kohhran upa, chu chuanin min rawn hmui leh ta a ni. Chutiang ang chuan a bul kan tan. Aw, a nih tak chu. A nih chuan upa a ordain i nih kum leh i khawi hmunah ange tih kha min han hrilh nghal la. Nia, 1989 kumah khanin upa thlan kha kan dil a, 1990 ah khan kum tirah kan inthlang a chuanin min ordain nghal ta a, mi pathum khami tum khanin thlan kan ni a maw? Upa Thankima a nia, Upa Lalrozara a ni a, tin kei ka ni bawk a, kan pathum khanin thlan kan ni a, Zemo bawk Kohhranah Aizawl North Presbytery ah 1990 khanin ordain kan nih chu. Ani tak chu a lo rei ve leh tawh hle mai. Rei ve leh tawh deuh asin. Ani chuanin tikhanin biakin hmun te in han ngaihtuah chho khami lai boruak in dang tura in han inbuatsaih vel lai boruak a kha hriat chak awm ka tia i rilru awm ang ang. Nia kan kohhran kan kohhran Aizawl Venglai kohhran in dan dan hi Tunlaia kohhran tam tak in dan dan nen hian a inang lo deuh hlek a maw? Tunlai kohhran tam tak hi chu member te an tam ta lutuk a, in te pawh lo tam a, inthen a tul tawh hrim hrim an tih avangin upa ten in dan an rel a. Chutiang ang chuan an in dang tlangpui a, an in dan hmain Biakin te an sak sak a, chutiang chuanin awlsam takin an indang tlangpui a. Keini indang erawh chu chutiang a ni chiah lo va, hei keini veng lai Zirtiri College thler phei te, tin Chanmari veng tlafual maw? A nihna takah chuanin veng kel kil A, michhe veng ti mai lang chutiang ho awmkhawm chu kan ni a. Mipui tam ber khanin biakin an thleng phak lo a maw? Tin, biakin pawhin min rawn thleng phak vak lo a. Chutiang ang veng kel til chu kan nia. Chuvang chuanin a, helaia awm pa ho thenkhat khanin hei committee hmasa berah hian mi 21 an awmin ka hria a. Khang ho kalkhawm khanin In dan an rel a ni, Kohhran in dan kha. Tichuan an committee a, an committee thu kha Electric Veng Kohhranah an thlen a. Chutiang anga in dan lo sawi tan chu an ni a. Tichuanin kan in dan chhoh zel dan kha kan sawi zel dawn a mi. Chuan Electric Veng Kohhranah an han thlen khan Electric veng kohhran huam chhunga mi chauh kan nih loh avangin hei helai phei hi Chanmari huam chhung a ni bawk si a, Chanmari kohhran leh Electric veng kohhran kha a nghawng dawn a, chuvang chuanin kohhran pahnih te khanin a ngaihtuahtu tur kha Joint Committee an siam ta maw? Tichuan Joint Committee khan a ngaihtuahtu tur kha an ruat ta a. Upa Doctor L Thanliana kha Convener a niin ka hria. Tin Upa H Lalkhuma kha Secretary a ni a. Tichuan an ni kaihhruainaah khanin in dan kha bialin a rel ta a ni. Kohhran mal ni lovin maw? Chutih lai chuanin Chanmari Pastor Bialah kan la awm a, Chanmari Pastor Bial Standing Committee khanin in dan kha ti khanin a rel ta a. A rel ang chuanin kan indang chho ta, kan inbuatsaih chho ta a ni ber mai. A nih tak chu biakin hmun te in han ngaihtuah ang a, in han buai mup mup ang a, tiang lai khan a Nia, e khai a buaithlak lutuk kha tih lai khanin Doctor L Thanliana kha Mawhphur turin khami committee khanin a ruat a, biakin hmun lo ngaihtuah turin. Tichuan tuna kan biakin hmun hi heng lai bawr zawng zawng hi hmun ruak vek a la nia khati laka chuanin mi kha an awm pheuh pheuh chauh a ni. Heng lai mual thla zawng zawng hi chu phul kha ni mai a, tin thlang kawng thlang lam te phei khaw chu huan te a nia maw? Tichuan helai tuna kan biakin hmun laia hi I Pi Rothangi hnen atang khanin lei an han dil ta a. Chuta kan biakin hmun lei phei chu a mak asin. Cheng nuai hnih leh si ngain an inbe thlu ta a maw? Tichuan cheng nuai hnih leh si nga chuan an lei ta a ni. Khami Joint Committee khan maw? Chanmari Kohhranin a chan ve an tum a, Electric Veng Kohhranin a chan ve an tum a. Chuta a tira a hmun kan lei chu a zim ang reng khawp a, tuna kan in hmun te ngaihtuah chuanin a frontage kha feet 40 a nia, a hnuai a base a kha feet 90 a nia, a sir kha feet 60 a nia. In kha a leng chang chang a ni, in te tak te a leng a ni ringawt a. Amaherawh chu a hnuah hianin tam tak a thenawm te kan lei belh kan lei belh a tikhanin a lian thei ta a maw? Chu chu a ni zawk a. I Kohhran mipui Te pawh biakinn thar neih tur a nia nga an phur tlang viau lo maw chutih lai vel chuan. E ngawi teh khatih lai khanin kan phur tlan kan phur tlan zia mai chu e Kohhran in dan kha kan lo chak hlawm a niang chu kan hna tlan hmasak ber tum te chuan a pui nawiin kan chhuak a tar tin naupang te thleng khanin kan bei a e nuam kan ti khawp mai kan phur khawp mai. A nih chu tichuan Kohhran kha an ding chho ta a ni a, biakinn an ding chho ta a ni a. I chutah chuan Kohhran zaipawl te kha in nei thei nghal em member awm atang khan tih laia kha engtinge Kohhran zaipawl Nia, bik kal Kohhran a lo in dan tirh khanin thil a mumal lo ang reng khawp mai a. A Kohhran kha chuti khanin Preaching Station Committee kha kan awm a, kha khanin Sunday School kan nei hrang a ni phawt a maw? Amaherawh chu naupang lam hi engtin nge ni ang an tia an ngaihtuah leh ta. Naupang department te chu an lawina kohhranah an la inkhawm ta rih a ni. A then Electric Vengah an inkhawm a, a then Chanmari-ah an inkhawm thung a maw? Tin KTP pawh hi bial KTP ina a ngaihtuah turin Joint Committee khan a dah a, tichuan BLKTP khan an in dan tur dan tur kha a ruahman a, tichuanin KTP te pawh kha a in dang nghal ta a maw? Tin Kohhran hmeichhia hi Bial Kohhran hmeichhe inkhawmpui Chanmari West a an neih Tum khanin Kohhran in dan dan tur, Kohhran hmeichhe in dan dan tur kha an rel a, an hruaitu tur te pawh kha an thlang nghal a ni khatah khan. Chu chu kan Pastor khan a ngaithiam lo deuh lek lek leh nghal a, a tih dan kha tlemin tih dan phung pangngai kha an lo zawm lo deuh a. Tih dan phung pangngaiah chuan ad hoc committee an siam ang a, ad hoc committee ho chuan khawmpui te an nei ang a, tichuan khawmpui chuan committee member tur kha a thlang tur a nia maw? Mahse khami tum khanin Kohhran hmeichhia kha chu Chanmari West ah khan an inkhawmpui a, khatah khanin. Bial pahniha hruaitu tur te kha an lo ruat an lo ruat fel vek mai a. Chuan a hnuah kan pastor hmasa ber Pastor S Lalmuana khanin Kohhran hmeichhe ho kha he inkhawmpui kumin a inneih loh chuanin in kum chhiar a dik dawn lo a ti a maw? Tichuanin inkhawmpui kha a tla chawpin an nei leh ta a ni. Inkhawmpui pangngai em em pawh ni lovin enge ni campaign ang ti tih deuh hlek khanin an an nei ta nghe nghe a ni. Chutiang chu kan indan tirh khanin a ni a. KTP lam kha chu an fel faiin ka hria, chiangkuang takin an kal hmang ka hre chiah lo a maw? Chutiang teh nuaih chu ni lo deuhin ka hria. I khami Kohhran in dan atanga rei lo ah khan Centennial Choir khami zaipawl intihsiak kum sa chhunga zaipawl thiam ber intihsiak ah khanin i lawmman pakhatna kha kan han la ta vuah a nia khata i an tel tel tura an an rilruk dan i engtinge in han thawh ho dan lai kha kha makasin kan sawi thui deuh hlek ang maw sangkhat zakua sawmkua sawmriat pakua November thla kha kan in dan a ni ta maw centenary kha sangkhat zakua sawmkua pali a ni a zaipawl intihsiak kha Sangkhat zakua sawmkua pathumah khan Synod khanin ram pum huap zaipawl intihsiak Centenary lawmna atan tih khanin Choir of the Century ni sela kum za chhunga Century a eng nge ni zaipawl thiam ber tur kha an ruahman a ni. Keini kha chu chu kum thum leka upa kan la nih chu maw? Khata zaipawl inelna a tel ve tur kha chuanin Kohhran Committee khanin a hming chuan kan han rel a, amaherawh chu a tel tur tak tak te chu zaipawl member khan ni mai a, tuman khatiang ang thleng khatiang ang kha an thleng ang tih kha kan hisap phak lo hrim hrim a, aw. Zaipawl ding tir te an nia, intih phur nan leh intih chak tawnna atan a tha ang tih thu ah khan tel ve reng reng rawh se tih ang deuh a ni sir. Tichuanin kum a nihna kha a pui ve hrim hrim a, sangkhat zariat sawmkua pali atanga sangkhat zakua sawmkua pali kum za chhunga zaipawl tha ber i zawng ang an ti ni deuh ber a maw? Organizing Committee te uluk takin Synod in a siam a tichuanin an intihsiak dan kalhmang leh enge ni an inelna hla tih vel kha chu ka hre chiang vak lo a kei chuan a conductor ten an hre chiang ang a maw? Tah chuanin an han in el ta a pakhatna kan han ni mai te kha kan beisei lo lutuk a maw? A lawmawm dawn em a. Ropui ang reng deuh asin. Tuman kan kohhran khan hre lo reng reng a. Khat atang kha chuanin Aizawl Venglai Kohhran, Zaithiam Kohhran kha min ti ta deuh sup sup a ni. Tichuan, he Zaipawl intihsiakna ah hian Aizawl Venglai Kohhran Zaipawl pawh tel vein member 35 te chu thlan chhuah an ni a. Engemaw rokhawlhna avangin intihsiakna a tel chu member 32 an ni ta thung a. Convener pathum, Pu Ke Sap Danga, Pu H Lalnunsiama leh Pu Lalnunsanga te niin Conductor chu Pu Lalthansanga a ni. Kum 1993 June thla tir atangin hla zir tan a ni a, chawlh em em awm lovin zir zawm pat a ni. Zaipawl te hian tum thum camp neiin vawi za chuang zet hla hi an zir a ni. He zaipawl intihsiakna hmun atan hian Contact Sports Centre, Mission Vengthlang Aizawl chu hman a ni a. Mizoram hmun hrang hrang atangin zaipawl 51 an tel a ni. Heng zaipawl 51 te hi November ni riat atanga ni 10 inkar 1993 ni thum chhungin an in el a. Top ten a tling te chu November ni 11 ah in el lehin vanneih thlak takin kum li leka upa Aizawl Venglai Kohhran a awm tih pawh tu khawkhama in an la hriat loh chu Kum za chhunga zaipawl thiam ber Choir of the Century nin a hlut tak leh ropui tak chu hlan an ni ta a ni. He lawmman hian trophy, memento leh pawisa fai cheng sing thum lai a keng tel a, a hun lai chuan tam tham tak a ni. Aizawl Venglai Kohhran hi hetih hun laia zaia rawngbâwl tura Pathianin a lo ruat lawk sa diam tawh an ni mai em tih hi mi tam tak zawhna a ni lo thei lo. Kum 1991 Branch yma a din atanga kum khat lekah khan Mizoram pumpui yma zaipawl intihsiaknaah lawmman pahnihna an lo dawng nghal tawh a. He vengin kum li a tlin meuh chuan Choir of the Century nihna an han nei leh ta mai a. He nihna hlan an nih atang phei hi chuan kum tam tak chhung chu Zoram hmun hrang hrangah leh Zoram pawn thlengin Aizawl Venglai Kohhran Zaipawl hian sawmna dawngin Zaipawl rawngbawlna hi an nei nasa hle a. A hnu zela Zaipawl intihsiakna reng rengah Kohhran Zaipawl a ni emaw, yma Zaipawl a ni emaw, lawmman pathumna aia hniam an la ngai meuh lo a ni ber. Hei vang te pawh hi a ni ang e. Aizawl Venglai tih sawi rik a nih tawh chuan Zaithiam Veng tih hi mi sawi dan leh mite rilrua awm reng a lo ni ta a ni. Khami Centennial Choir ah khanin kan Kohhran Zaipawla kha i lawmman pakhatna kan han la ta kha a ni a. Khatah khanin khatiang ang lawmman la tur khawp chuanin Kohhran upa te leh Zaipawl member te inkar a thawh hona kha a tha hle tih kha a hriat thei a, khatiang lai vel boruaka kha. Kohhran Secretary ka nih kum a nia, kan bei nasa ve khawp mai a, kan thei tawk ang chuan. Tin upa rawn a saw Kohhran Chairman a nia. Khami kum khanin Centennial Choir Zaipawlah khanin a Zaipawla tel tel zingah khanin a judge ka ni ve. E chutia lo judge maw ehe a lo nih chu a. Zaipawla tel rual kan ni chiah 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 tawh lo a. A nih tak chu. Upa Thansanga tuna kan Upa Thansanga hi kan conductor a ni. E a ni maw in in thawh hlawk a ni chuan hei conductor pakhat na nih pui a nang judge in ni bawk a tiraw. Hetiang lai kha ni e ka hriat ka hriat Keini kha chuan a dik leh dik lo kha kan lo en a ni mai a, kan thawh hlawk ve teh chiam lo a, kan conductor a fel em a tin ni. Aw aw i final final a in boruak kha hriat chak awm ka tia. E final ah kha chuan. In han hrilh leh theih chuan. Pathian in min tanpui a nih hi kan ti mai a. A ropui. A a ropui tak tak kan veng zai kha maw. Kha kha ni e ka hre chak em em a. A ropui dawn hian ka hre lutuk a. A tha tup a ni mai. A lawmawm, Lalpa ropui ber se a lawmawm. Ni e, khatia ang i Kohhran upa te leh Zaipawl member te bakah Kohhran mipui te tanrualna kha a ni a tih Kohhran lo thei mipui lo a. zawng zawng kha kan phei bawk a, mi kha kan tam khawp mai a final ah kha chuan a hmuhnawm khawp mai. Aizawl Venglai Kohhran Zaipawl ten Choir of the Century nihna an han hawn ta mai hi Zaipawl member te hian mak tiin Pathian malsawmna liau liau a nih zia an hre chiang hle a, Pathian hmaah an tlawm ral raih ti ila kan sawi sual awm lo ve. Zaipawl member zawng zawng ten an testimony hla mittui sur zung zunga an sak tel loh theih loh lo ni ta. I rawngbâwl atân hian mi fel chauh te thlang lova mi sual te min thlang hi. Ban ka tum chuang lawng e i hnung zui hi. Beisei leh ka dam chhan i ni si a, tiin rawngbâwla an chhuahna apiangah he hla hi an sa lo thei lo a ni. Ani Kohhran in dan leh engemaw a hma in Aizawl Venglai Kohhran lo din dan hi A chipchiar tak chuan han sawi harsa deuh ang a, Sangha zakua sawmriat riat kua a ni a, chu chu hma khanin engemaw dilna te a lo awm tawh a, hei Pu Sengluai inah khan Electric Veng Kohhran a Pawimawh te Kohhran upa tak chuan lo kal lovin ka hria. Pu Sengluainah khan Chanmari bial chhungah hian a indan dawn hian. Pem upa pempui an nei lo va. Aw aw upa pempui an awm lo ta a. Chuan bialin bial khawmpuiin min dilpui angin Presbytery-ah upa thlan kha min dil a. Area turah khan tuna Aizawl venglai veng chung lam deuh zawng hi Sanmari Kohhrana lawi kan ni a, tin tuna Aizawl Venglai kawng hnuai lampang phei zawng hi electric lama lawi an ni a, chuan Presbytery Sangha Samhriat pakua Biakinn hmun tur te lei fel a ni ta a, a leina kha nuai hnih si nga a nia. Chumi hnuah chuan an lei belh reng a. Kohhran indan a nih khanin kan sawi tak ang khanin Kohhran upa chhawm kha a nei lo avangin Kohhran upa Presbytery ina a phalsak ang khan Kohhran upa kha thlan an ni ta. Khatah khanin Kohhran upa thlan chhuah thara te kha mite hminga kha min han hrilh la. Chutah chuan upa thlan phalna kha pasarih lai thlan min phalsak a, chutah chuan pathum thlan tlin a ni a, upa la Rozara, upa Doctor Sila Rawla maw leh upa Thankima Pem upa a ni chung chu chu. Umm i upa zara kohhran in dan tir atanga upa hmasa ber vawiinah kan kawm thei a ni a, hei hrisel takin vawiin ni thlengin min la ho thei a, kan lawm em em a. Vawiinah inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, kan lawm em em a, kan zawhna te tha takin min chhan sak a i chungah kan lawm e aw. Aw ka lawm e. Aizawl Venglai Kohhran Zaipawl te hian audio cassette pahnih, kum 1994 ah Choir of the Century Volume One leh kum 1998 ah Choir of the Century Volume Two hla 12 ve ve awmna te an lo siam tawh a. A hun lai khan Zaipawl cassette hralh hnem ber a ni hial ang tih khawpin hralh a tla a ni. Awle tunah upa Chunglura kawmna kan han nei ve leh thung anga a ni hnen atang hian zawhna pali nga vel kan han zawt leh dawn a ni. Kohhran in dang tir kha in han ni ta, i naupang te khan i in dan tir atanga rei lo ah khan kohhran i enge zaipawl in tih siak lian ah khan in han tel ta rup kha ania. Khatah in han telna tumna boruak vela kha In tel tumna rilru in han neih dan a kha ka hre chak a, kha kha. Nia, khatiang tur khanin ni e, hotute chuanin 30 35 tal an tling tur a ni Zaipawlah chuan an ti a. Theihtawpin ka han in zawng khawm a, 36 chu kan tlin ve hram. Tichuan Lalthansanga ho chuan an zir hlauh hlauh a, chutiang chuan an va tel ve ta a nia. An In elna tinah chuan ka kal ve lo va, mahse lengin a final a, ah chuan kan kohhran mite nu leh pa te pawhin kan va tawiawm vek a, chuanin lehkha an han inzir tak ah chuan Reiloteah khan Aizawl Venglai Kohhran chu Choir of the Century ni an ti ta. Kan lawm em em mai. Mi tam tak chu kan mittui a tla ni. A lo theih lo ang aw. Kan lawm avangin chutiang chuanin Naupang te si khuaram surgery kan han tling ta kha a ropui em ropui kan ti khawp mai a. Chumi hnuah chuanin kum. June velah thla khan a ni ang. Choir of the Century kha leh pawl pawl rang kohhranin Mamrang tlangah khuanin ramhuai lal Sahmula an tih kha hmunah khian Cross lianpui mai din an tum a, an din tawh a ni. Chutah chuanin a hawnnaah chuan min rawn sawm a, chuanin Upa Dohmingthanga nen kan han ho va, chumi Sahmul pawh tual an tih ah chuan Hallelujah kan han sa lo. A nih tak chu a. Engti kohhran in a lawmna te in buatsaih em khami in lawm man lak a kha? Eh lawm e. Nasa takin kan lawm a ruai te pawh kan then i. Eh. An i lawm tur khan. Aw aw. A nih tak chu. Englo te pawh kan sawm a khuar. Synod Synod choir a mi choir te pawh kha kan sawm a a nih tak chu a tel ve vek a nasa takin kan lawm a ni a lunglen thlak viau in ka ring han ngaihtuah ni e lunglen thlak tak a ni tu chu mi hnu atang chuan kohhran upa te pawhin kan fuih ber chu choir of the century in nih avangin Kum khat kum kum century chhungah hi chuan in thlah tham tur a ni lo zai hual hi dai zai pawh tha tak kan ni zel tur a ni kan ti a kan infuih nasa bawk a tun thleng hian thiam pawh an thiam khawpin ka hria kan pa Kan choir hi kan zaipawl hi an zah awm lo an an zah an an zahpui awm lo an zahpui awm lo khawp a ni tun thlengin. Ni e a lawmawm. Aizawl Venglai Kohhran Zaipawl te kum za chhunga zaipawl thiam ber Choir of the Century nihna pek an ni hi a ropui a, an ni tluka pek awm hi an awm bik kher awm lo ve. Kohhran indang tir lek mah ni se, Pathian malsawmna an dawn a nih mai piah lamah Kohhran indan tir atanga Kohhran upate inpekna leh phurpuina, Kohhran mipuite tanrualna leh mahni theihna zawn apianga an inpekna te, Zaipawl member-te taimakna leh tumruhna, thuawihna leh inpekna, rilru zauhna leh tawrhchhelna, Pathian hmaa an tlawmna te piah lamah Convener te, Conductor te talent thatna te, Member te tana khawng tak, zahawm tak leh nelawm tak sia an awm thiamna te, Member te zai lama tuina tak tak nei thei tura an chher thiam tlat te hi an hlawhtlinna thuruk tih loh rual a ni lovang. A tawp berah chuan kum za chhunga zai pawl thiam ber, Choir of the Century nihna petu, Kan Pathian chu fakin awm mawlh rawh se.